voi nia hian dan pas tu te ser chi bialen min dem re ong tia ka lau dewa so wang chuan heng hi ka lau thon tu kan soya so wang chuan in pu deputy speaker kan bill kan heng hian in ngai tu na kan nei thiam tu lein ka sia chumi ni lo chuan in voi nia ni lang anga abilang hian chuan sa ka ngai lova so wang chuan abil nei tu hian mi chapo te ruani amo adil amo ani chu wang chuan hala hian chapo ani lo point withdraw ni lo chuan pu the speaker he trying ka fellow le ni ti ka ta lang ruwa chu wang chuan in kan ti to lo ta hi party policy kan local quiz na te le mi malanga ma kan lo lang na thina te hian har sapna min thlen thei do ni ti lang chiang ka sia chu wang chuan bill pass chu wang chuan bill pass kal mai lova zirchiana tin ti to lo ta a effect tur a khoi tur mi malamo pol ho ma te po hi kan zirchian le a tha in ka sia chu wang chuan in kanan soi kan ta la na khan ka hlo thon pui mai ne pu deputy speaker a zalaya kan han dek zo kan ngai maya an ba ni chung ko nia chu wang chuan voi nia hian bill a kha soi mai tu om lo wa kan bill kan se the right kan ne sa le na kan de di tu pon ni lo soi soi enge a tul na in za pui ni kal san mai ula tu sa ding lo ni chuan tu so ding lo tu kan kal san mai don lo mi ki shin lo mi ni se ti na kan voi nia bill a mani tu so ding lo mi be dong train right tu nei wang in be dong cha de bang so na lo ni po de speaker in pal le hian in kan po ma sarkar lo di chuan ka ba de yang thing tla ga bi chuata som ta bun le ka thin to le ti tu khain sui sel don di chuan in tu ni sela sel don akha e kan ta lang mai ni e kan sui sel don chuan voi nia hian policy bill dia in bill ge kan soi sak kan soi sak tu chuan lom le ula fain ka sia so wang chuan pu the speaker min lo ti boil lo fam sela soi huna soi ve mai sela chai sia ni tongkam ti ta kan ta lang do wa tin government chief whip te minister te so ti ro chuan in hey voi nia pu the speaker i ve lama chu te yom ti da in sola e son vana pa ho nu e son choli tam tak mai he aw ma yom ti da in whatsapp min on thona hi leng pui choli kan man lai kha chu che chopin an la khom dio takania heng te po hi department lam hian FIR kan thelu don ngan te heng te po hi ngai to le tu ta kan la ne ya chu tiang chuan thil pakhat chu ngai kan hun kan mang lo ni ti ka soi duwa chu wang chuan hei a chevek zo ka asia ka hi a chena sam PWD in tia so ngam lo zo ka chia chu pani ti lang chia be mani lo di boy so le bang piang de le kan voi ni hian nu dai na soi vela lo di boy kan soi tlana chai ni ka sia adik lo chu dik lo mai se la adik chu dik mai se chai ka sia ni January ni som le in chan hun nget lo de kan soi hian chia ta ni lo heng troli te hi at sia mo chelo mo baban duai om lo tin baban property ni lo ba sarkar property ni ya an chari place to rin mai voi ni hian hi bavana opta speaker thang lu tu voi ni ai ding le ka te ya an thoi ne ne sala bi nge tu le bi ti ka so ne so ba so ne so ba ni lo ba choli ka property bavana da la hi ka se tiam lo ni bi hair house adu le choli information bank ka so mai ni voi ni hian so ba so ne chungam lo voi ni hian in hey soi la voi ni hian tu dik ka ya voi ni choli ang ta hi tu mai in mi zo pai mi malin kan dei lo ni so ba so ne a ko ngai ta ke na ko ka soi do chu tem ka ko hi a dik le dik lo te kan sia na thain ka sia chu speaker mai lo ya smear fe chuni so ba so ne di boy lo la heng hi to a thu mai ni information ta lang ani ya chelo wan chu chelo wa che sa zo ka ni a chi jang soi ngam lo wang zo ka delay ya tikwal me sarkar property bavana da ta hi engdana nge om ka se thiam lowa kan senior members te nia kha lo dinga kha in lo ti fo chan ni chuan in junior de pe chong kan ti vele zel tur kan ngai de wani
chu van chon sarkar property ni lang hian kan ngai kan house information tan kan soi ni ole pu deputy speaker kalome